leh chanve a lo ri ta a. Unaute u, a vawiinah hian heng kan unaute Roluahpuia leh Agnes Rohlupuite inneihtir tur hian Pathian hmaah kan kal khawm a ni a. Inneih hi mihringte awm dan tura Pathianin a ruat a ni. Bible Thianghlim chuan mi zawng zawng hi inneihna chawimawi turin min ti a. Kan Lal Isua pawhin kan ah khua inneihna a chawimawi a ni tih kan hria. Kan Lal Isua'n leilung pian tir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi vang chuan mipain a nu leh a pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan, pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan, Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, a ti a. Chuvangin, inneihna hi ngaihtuah lawk lo leh fel lo takin kan ti tur a ni lo. Pathianin inneihna ruat chhan te ngaihtuahin, tawngtaia Pathian rawnin kan ti tur a ni. Pathianin inneihna a ruat chhan te chu pakhatna, nupa chu an dam chhung zawng pumkhat a awm dun tur leh lungngaihni leh lawmnia inthlamuan tawna intanpui tawn tur te, pahnihna, an induhna leh inhmangaihna te chu Pathian khawngaihna a zarah a lo pun a, a lo thuk deuh deuh nan te, pathumna, fanau malsawmna an dawn te chu Pathian ropuina atan leh Kan Lalpa Isua Krista hriatna an chawmpui tin theih nan te a ruat a ni. Chutiang taka inneih tur chuan heng kan unaute pahnih hi an lo kal a, kan kohhran dan zik tluak takin kan inneih tir dawn a ni. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Malakia lehkhabu bung hnih chang 15 tangin lo ngaithla ila. Nunna chi neiin pum khatah a siam lo vem ni? Engah nge pum khatah a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Tichuan, in nunna chu veng tha ula, tuman Mahni nupui tawn tirh chu bum suh se. In mak hi ka haw si a, Lalpa, Israel ho Pathian chuan a ti. Mahni silfen leh chhiahna a khuhtu nen sipai hote Lalpa chuan a ti. Tichuan, in nunna chu veng tha ula, in bum suh u. Pathianin kan chhiah Lalpan kan zat a rawn insawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa engkim ti thei kan Pathian chhungkaw hnihna ruahmanna an siam kohhran hriatpuina a ruahmanna awm chu hun rei tak atangin kan thlir a vawiinah a hlawhtlinna min hmuh tir hi khawngaihna a ni tih kan hria kan lawm em a lawmthu kan hrilh che ni. He hun hmang tur hian Thenzawl atang chauh ni lovin lam hla tak tak atangin chhung leh khat te an lo kal khawm a. Chutianga he inneihna chawimawi za thei tura hun tha min pek avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Vawiina kan unaute inneihnaah hian nang lo ropui leh ber la, nangin he inneihnaah hian min rawn tawiawm lehin i ropuina min puan chhuah sak ang che. Kan hun i kutah kan hlan e, kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian chawimawi nan Kristianna bu number 22 na Pathian thil rel dan chu a va mak em hriat phak rual lo a ni. A tum zau zia thil te ber pawh a veng van thil a rel kim e. Pathian ruat ang zelin engkim a thleng. Chutiang zelin Pathian chawimawi nan i lo sak u. Te lo ding sela. Tunah hian Pathian hmingin zawhna ka zawt dawn cheu a ni. Tunah hian in Pathian in pahnihin ka hrilh a che u, lang lo tura thuh ruk engmah a awm lo va, hriat loh tura zep ruk pawh engmah a awm hek lo, na lei sawn a ti a. Nikin nia emaw, eng hunah emaw thil zep ruk eng pawh a lang tho dawn a, chuvangin tunah hian. Pathian hminga in inneih a rem lohna a awm loh chuan, in inneih a rem lohna a awm chuan nangmahni in inpuang tur a ni. A awm lo a nih chuan inneih thutiang an sawi anga mipa in a sawi hmasa ang a, kei Roluahpuia leh Agnes Rohlupuii hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Hmeichhia in a sawi zui ang a, kei Agnes Rohlupuii leh Roluahpuia hi Pathian hminga kan inneih a rem lohna engmah ka hre lo. Nang Roluahpuia Pathian hmingin ka zawt a che, he mi Agnes Rolupuii hi i nupui tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw, a hrehawm emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah a hmangaih a. Ama tan chauh a invawng thianghlimin in dam dun chhung i nei angem? Nang Agnes Rohlupuii, Pathian hmingin ka zawt a che. He mi Roluahpuia hi i pasal tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw, a hrehawm emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh a invawng thianghlimin in dam dun chhung i nei angem? Lawm awm e, i kut ding lam in hre lo le. Mipa in hetiang a sawi chhun sawm ang a, kei Roluahpuia hian nang Agnes Rohlupuii hi ka nupui tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, retheih emaw, nawmsak emaw, Hrisel lai leh bawlhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan hmangaih a, enkawl a, rawngbâwl sak tur chein vawiin atang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Hmeichhia in sawi ve leh ang a. Kei Agnes Rohlupuii hian nang Rohlupuia hi ka pasal tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, retheih emaw, nawmsak emaw, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin thihna in min then hma loh chuan hmangaih a, Enkawl a, rawngbâwl sak tur chein vawiin aṭang hian Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che tih ka hriat tir e. Kut pawn inthlah ula, tunah hian zungbun an inbun tir dawn a ni. Pathian dan thianghlim ang zelin ka nei ta che entir nan leh hriat reng nan he zungbun hi ka pe che. Mipuite kan zai na ding ang u. Tunah hian Roluahpuia leh Agnes Rohlupuite hian Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh Kohhran ho hmaah thu thlungin an lo inneih ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zelin nupa tak an ni ta ka puang e. Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se, Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw khawngaihtu Pathian, lei leh vana chhungkaw tinreng te hming chawi chhan, he mite hian malsawmna rawn vur la, An thuthlung anga nupa rinawm, tisa pumkhat, inhmangaih tawn. In enkawl tawn rawng in bawl sak tawn a, kumkhua a an awm tawn theih nan tanpui ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Malsawm tawngtaina kan nei zui leh ang a. Tawngtai ang u. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chuan vengin hualhimin malsawm cheu sela, Lalpa chuan lainatin khawngaih cheu sela, Chatuana nun a nei a, inawm dun zel theih nan Thlarau lam thatna leh malsawmna in vur zel cheu rawh se. Amen. Kohhran ho aiawhin chibai kan buk ang e. Midang zawng chu i thu ang u. Mi ngan ziak dawn anga khawngaihin lo chhuk ula. Certificate hlanna kan nei dawn anga certificate a inziak hi kan chhiar hmasa ang e. Mizoram Presbyterian Kohhran, Presbyterian Church of India inneih certificate, Mizo inneih inthen leh roluah dan 1024 angin mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm rawh se. Hei hian Roluahpuia, Son of Kelo Rotluanga leh Liandingpui Thenzawl khua leh Agnes Rohlupui, Daughter of A Rohmingliana late leh Rosaline K Lalrinmawii late Thakthing Veng te khi Mizo Kristian danin Pathian ruat anga dam chhung a awm dun turin inkhawngaih a, inthlamuan leh inchawimawiin, hrisel leh bawrhsawm pawh inchawmin, thianghlim leh rinawm taka invawng a inenkawl turin an inthiam a ni. Ni 27, 23 hian Thenzawl Vengthlang Kohhranah an innei tih a entir. Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se. Keini a inneihtir tur hming te, signature te, registration number te a inziak ka pek leh lawng a sap tawngin a inziak bawk a ni. Le tunah nupa thuk thar ten an la sela. Tunah chuan Zaipawl kan sawm dawn anga Aizawl Vengthlang Kohhran Zaipawl Pathian fakna hla reng turin sawm ang u. lawmawm em mai a han indintir te pawh ka duh a, rawngbawlpui te hmel a lang nasa hle mai a, tin khaw dang atanga rawn kal an thahnem a, a lawmawm ka ti khawp mai a. E. Pastor David Lalmalsawma Sailo, BCM Pastor, Umm a lawmawm e, Pastor pui rawn tel thei a lawmawm khawp mai, a lawm e. Chuan a kohhran zawng a ti lovin kohhran upa leh tual upa kan tih te pawh nia chu kohhran committee member eng committee eng kohhran pawh ni ila kohhran committee member rawn inkhawm zawng zawng khawngaih thut hmunah ding teh u. Amah nen a lawmawm tak em a, kan lawm e. Umm pulpit thleng a ka tih gallery thlengin kan thu a ni vawiin chu ka sawi sual ka chep fuh lo zauh zauh mai. A lawmawm hle mai. A nih leh Puipuia ti tawh mai ang, Puipuia chhungte Thenzawl khua ni lo. Khaw dang atang a rawn kal zawng kawng a indik teh u. Khaw dang atangin he zawl pawl lam atang a rawn kal zawng a lawmawm hle mai. A lawmawm a chungah te pawn lamah te pawh an ding. Chuan Puipuia chhungte an ti tlang law law ta ila an chhungte lo Puipuia thiante he zawl pawn atanga he hun hmang tur a rawn kal khawngaihin kan awm chuan indik teh ang. Hle a lawmawm hle mai a lawm e. Chuan Agnes hi Agnes hi chhungte a then zawl pawn lam zawng min ti ve leh thung thei ang. Ka rawn kal zawng khaw maiin a lawmawm e, kan lawm tak meuh e. Chuan Agnes i thiante he inneihna hmang tura lo kal zawng zawng pawh mai ding leh thei ang. A lawmawm e, an lawm e. Agnes i chhungte Thenzawl khawchhung lama mi khaw mai in ding ve leh sela. Umm e, a lawmawm. Kan upa te chu kua ho he lamah pawh a lawmawm. Chuan an chhungte chu kan ti tawh lo ang a, he zawl khaw chhunga mi tuna ding lo zawng an mahni he inneih hriatpuia lo kal zawng zawng te midang in ding teh ang. He zawl khaw chhung aw aw he ding ang u ding ang u mawng a kham tawh ang a intihharhna hun a ni a lawmawm hle mai aw. Kan lawm e, a lawmawm e. Amaherawh chu ding chuang lo kha in awm teuh khawp mai a, mawngte kham hman a hlauhawm avangin i kha mi remchang te kha kan han sawm a ni bawk a, i a lawmawm khawp mai. Biakin hawng inneihna Kohhran ho ten kan ngaihhlut piah mai piah lamah a inneih a te chhung te leh thian te pawn in rawn ngai pawimawhin in rawn chawi mawi hle mai a. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Nimin lamah kan inkawm a, counselling te nei rehearsal te kan nei a, che sual vek thei kan nei a, kan chet sual palh pawn tumah nih loh tur kan inti a, nangni che sual thei a, kei pawh ka che sual thei a, chuvang chuan keini kan nuih chuan kan buai vek ang, mi nui nui miah lovang u kan inti a, kan khap sual zauh zauh a. Kan nui miah lo va Kohhran mipui lam pawh tumah nui kan awm lovin ka hria. Kan inneihna nun ber ka ka sawi sual tum chuan kan ri deuh hak a, vawiin chuan khatiang awm miah lo kha hmasawnna niin ka hria. Ka lawm khawp mai tih kha kan sawi leh duh a ni. Nimin kan inkawmna lamah vawiina nupa tuak thar te an rilru put dan te, A puitlingin a ngaihnawm ka ti hle mai nu leh pa Agnes-i nu leh pa thar te a nen chu chung mite thu an inhlah tur zia thu te leh engkim mai an han sawi a thlamuan takin ka hria a. Inthianzawl veng khang kohhranin hei member thar duhawm tak mai kan han nei a doctor leh nghal lawmawm hle mai a kan lawm tak meuh a ni tih kha Kan sawi hmasa duh a, i an thiante pahnih pawn fela in nghak peih tlang tlang khawp mai a ni min lamah pawh i Florence-i thiannu in Khumteia he lampang kan khua. An ni a, Florence-i hi pasal a lo nei hman hlauh mai a, thiannu hi tlangval ho tan beisei zui tur a awm vak lo va. Mipa lam thianpa erawh a single a ni. Thenzawl tlangval fel a nih hi. Zuk leh hmuam ti lo. Sum la lut. Thlatin hlawh hi nei chu chu ni tlat mai a, nupui nei hma kha chuan tu tan pawh khan a thei vek a ni. Chuvang chuan Thenzawl tlangval fel a ni. Aizawl ho khan lo hre tar ro chu chu invan nei viau mai thei a nia. I Thenzawl veng tlang tur ani kan van nei nula leh tlangval hmel tha tak tak fel tak tak hi kan ngah khawp mai a. An mahni leh an mahni hi an inneihna chang in hre mang si lo va, chuvang chuan rawn nei in awm chuan in van nei ngawt a, an fel hlawm a nia. Tin, chutianga kan tih theih phei chuan a tute pawh ni sela, pianpun hi kan mamawh, kan pian tam leh kan ram, kan hnam kan chhan hlim dawn a ni. Chuvang chuan eng kawngah te hian ṭan kan ngai nasa em em a ni tih kha tih kan sawi a tel zuai duh ni e. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u, Chronicles pahnihna bung 20 chang 12 tur chauh hi ngaithla ila, Chronicles pahnihna bung 20 chang 12. Aw kan Pathian, an chungah ro i rel dawn lawm ni? Mi chu zo zai, mi rawn bei tura lo thawk te chu han bei thei zia zang kan ni si lo va, a tih ngaihna reng reng kan hre bawk hek lo, i lam kan lo hawi mai zawk a ni e, a ti a. Thu kan hria Lalpan kan zat a, Mami sawm sa rawh se. Amen. Vawilah hian nupa tuak thar te tana han sawi ka tum lem lo va, chhan chu ka sawi duh zawng zawng a hi nimin lamah kan in hrilh vek tawh vangin kan zavaiin a kan tangkai pui zawk tur nia ka rin a kha tawi tein rilo te tih kan sawi dawn a ni. Bible a lampanga han luh chilh pawh ka tum vak lo va, heti hian kan sawi nghal mawp mawp mai dawn a ni. Helaiah hian Pathian lam i lam kan lo hawi mai zawk a ni e tia Edom nena i an indo dawn khan i Lal Jehoshaphat-a ho khan an au hla kan hmu a ni. I lam kan lo hawi mai a ni. Lalpa lam hawi mai nachang hi mi tam takin kan hria ang a, amaherawh chu mi tam tak hi chuan Kan eizawnna kawngah a ni emaw, chhungkaw harsatna a ni emaw, tin thil dang dangah pawh ni sela, Pathian lam hawi mai nachang kan hre thin lo hian harsatna tam tak hi kan inbawh ve tir thin niin hriatna ka nei a. Chuvang chuan Pathian lam hawi mai, Pathian auh mai nachang hi Kawng eng kimah hian i hre teh u tih hi vawiina Hawite ka sawi duh chu ni. Harsatna mangan tawpah chuan Pathian auh mai nachang kan hre thin. Amaherawh chu chutiang ni lem lovah pawh Pathian auh mai nachang kan hriat hi kan tana tha ber kan himna tur a ni tih hi kan hriat a tha. Kan ram te pawh kan sawi thin a, siam that ngai te kan ti, siam that kan duh vek. Mahse chumi siam thatna kawngah chuan tunge pawimawh ber? Pathian a pawimawh ber thu va ni. Pathian kan au vang a, Pathianin theihtawpa kan auh chuan chutianga mi mi hman tlak tur chu min pe zel mai dawn a ni. Chhungkua pawh a ni tho. Chhungkua ah hian harsatna tawk lo chhungkua tumah kan awm lo va, ruihhlovin a tihbuai te, ruihtheihthilin a tihbuai chhungkua Tin, chutiang ni lem lo pawh eizawnna a ni emaw, hnathawhna a ni emaw, harsatna fa enkawlna kawngah a ni emaw, harsatna tawk lo hi kan awm meuh lo va ni. Heng kawngah hian harsatna kan tuah Lalpa lam hawi mai nachang kan hriat a, a hnena kan tluk loh hi tha. Heta hawi Lalpa lam hawi tih hian va tawngtai satliah hi thawk a ni lo. Thinlung zawng zawngin nangmah hnai thawh loh chuan, i chet loh chuan kan beidawng tih ngaihna kan awm lo, kan mihring lamah chuan tih theih engmah kan nei tawh lo, Lalpa nang chauh hi a ni kan inngahna awm chhun ti khawpa beidawnna leh amah beiseina nena tlukluhna hi A pawimawh a ni. Chumi nih loh chuan Pathian hian hna hi a thawk mawh khawp mai a. Chutiang anga mi din mi dinhmun a din tawh a, Pathian a au erawh chuan Pathian hnathawh hi a lama hawi duh te ah chuan a lang mai thin a ni. Chuvang chuan Kan zavai hian kan thil tihna kawng tinrengah chhungkua kan inrelbawlna, ram inrelbawlna, sawrkar hna kan thawhna office hna pawh a ni thei. Chhungkua kan inenkawlna, kan chhungkua harsatna, bik takin chhungkua ruihtheih thil ina tihbuaia te phei chuan a nasa viau mai thei. Chungah chuan Pathian lakah beidawng lovin theih tawp chhuah ila, keini chu kan beidawng thin. Mahse, kan Pathian hi a beidawng ve ngai lo. Kan beidawn pawn Pathian chuan keimahni a beiseina a nei tlat thin tih hre chungin a u. Pathian hi hre reng ila, Pathian lam hi hawi mai thin ang u. Tah chuan Pathian khawngaihna changin kan ram, kan khawtlang, kan kohhran, Kan chhungkua hi Pathianin min siam tha zel mai dawn a ni. A thu kan sawi lam pawn kan za tan ram in sawm chho rawh se. Amen. Tunah chuan nupa tuak thar te tana tawngtai sakna nei turin bialtu upa tual upa a Lalrinkima sawm ang u. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiin an tawhthawm ho te zingah thil ropui tak mai min tihsak a, Puipuia leh Agnes i kal tlangin inneihna thianghlim i hriatpui tlak min buatsaihsak avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Nupa thuak thar te tan i van malsawmna kan rawn dilsak a, vawiin atang chuan an kawng la zawh ngai reng reng loh an zawh dawn a, he kawng an zawhna turah hian eng hun pawh lo thleng sela Lalpa in hmangaih a, in thurual a ke an pen dun zel theih nan an in hmangaihna te nangin tihpunsak la. Kum khat an nihna tichhe thei thil chi hrang hrang lakah Nangin vengin awmpui tlat ang che. Fanau rochan te pawh Lalpa kan rawn dil sak a, fanau rochan enkawl thei tur pawhin tisa leh thlarauah nangin ti chakin awmpui la. Kristian chhungkua tha tak din a, i kohhran ban rinawm tak an nih theihna turin nangin tanpuiin awmpui tlat ang che. Chung zawng zawng chu Fapa Isua Krista hming i hnenah kan rawn dil che. Amen. Kristian hlabu number 181 na Aw Pathian, na ngilnei ber, ngilnei ber, an innei hriatpui la, i malsawmna ropui ber an chungah rawn vur la, i ropuina thlir dunin i malsawmna chang se, tih thlenga awm dun turin an thutiam hi nghet se, tiin Pathian sawimawiin helai kan sa ang a, kan sak zawh malsawmna inkawltirin kan inkhawm kan ṭin. He innei inkhawm hi kan ṭin ang a, chumi zawh chuan mipui kan ṭhu vek ang a, kan nupa tuak te han chhuak hmasa ang, an ṭhianten zuin tichuan midangin kan zui chhuak ve dawn nia. Pathian chawimawi nan a mazanga sawmna sarna sawriat pakhatna lo sa u. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a awmpuina A malsawmna leh a kaihhruaina duhawm tak chu vawiina nupa tuak thar te chungah leh a kohhran hovah hian tunah leh kumkhua in lawm reng rawh se. Amen. Hring mi zawng zinga inneihna hi chawimawiin lo awm. Remruata Inneihna hi Kan unauten rawn zawm ve I hmaah thu an lo tiam a Chutin lei dan an rawn zawm in Kan duhsam ber chu Lalpa.